INP Mizo channel thlirtute inzain chibai leh vek ule. Kan channel in lo thlir thin avangin kan lawm e. Vawiin hi March ni riat a ni a, Myanmar ram chuan zia awm lam a la pan chuang lo. Vawiin March ni riata chanchin tlangpui kan thlir ho leh dawn nia. Ram chhung bakah ram dang nena inkungkaih news eng eng emaw kan sawi kai theih chin chin sawi kan tum bawk ang. A hmasain yma Hnahthial Lungleng Branch chuan nimin khan thuchhuah an rawn siam ve leh a, kan han chhiar sak ve leh lawk ang e. Kan ram thenawm Myanmar rama buaina chuan zual lama pan chho ta zel a, Myanmar ramah hian kan zo hnahthlak unaute mi tam tak awmin tunah harsatna namen lo an tawk tan mek a ni. Heng Myanmar rama kan unaute hian an inhumhimna tura kan ram an rawn pan a nih phawt chuan keini yma Lungleng Branch Hnahthial hian Kan unaute tan hian theihtawp chhuahin kan theih ang angin kan lo chhawm dawl zel ang. Kan zo hnahthlak, kan hnampui unauten harsatna an tawh mek hi thinlung takin kan tawrhpui tak zet a. Kan unaute tana kan tih ve theih tawk a awm a nih chuan an tan englai pawhin kan awm reng ang an ti a, a thlamuan thlak hle a ni. An thuchhuah hi K Lalremruata, Secretary leh C Rozamliana, President ten hming an sign hnan a ni. Buaina chhumin a khuh mek Yangon khawpuia Insein kawngpui dung pakhatah chuan nu te chuan an pawnfen an thawh khawm a, International Women's Day hi sipai thuneihna an duh loh zia lantirna ni atan an hmang. An pawnfen te chu flag a siamin an zar sup sup mai a ni. Kawl danah pawnfen hnuaia kun an serh dan kan sawi tawh kha. Vawiinah pawh nu te hian theihtawp an chhuah ve leh tak meuh a nih hi. Tichuan state hrang hrang dinhmun thlir thuak thuak ila. Dawei Region, Dawei Township huam chhunga mite pawhin vawiin khan kawng an zawh a, kan sawi fo angin anni hi chu KNU hnuaia hnam sipai KNLA ten an veng a, a thlamuan thlak deuh a ni. Mahse an state capital Dawei erawh an veng thei bik lo aniang. Vawiinah Dawei khawpuia kawng zawh police in tear gas leh stun grenade hmanga an then darhna lamah hliam tuar an awm nia sawi a ni a, mi sawm aia tlem lo man an ni bawk. Mon state lamah hian Minawnghlain hian security a bei ngawrh chho deuh a, mahse vawiinah pawh khan Hmuhdum khawpui mite chuan sipai awpna do dalin kawng an zawh vut vut zel tho. Boruak tha lo a awm awm hriat a la ni lo. Chaihtru khawpuiah pawh zel tangte chhuah thuai turin leh sipai awpna an duh loh thu aupuiin kawng an zawh bawk. Mawlamiain khawpuiah pawh kawng zawh an thahnem hle bawk. Kankaw khawpuiah pawh kawng zawh a ni a, buaina a awm lem lo. Patein khawpuiah pawh police nen an inep nasa leh hle. Buaina lian tham a chhuak lo hlauh nia sawi a ni. Patein khawpui kawng zawh hi vawiin hian ni sawmthumna a ni ta. Pakan lamah pawh nasa takin kawng an zawh. Khawpui chhungah hian police an duty ngawrh viau na a, a in ep lo zawngin an khawsa thei hram a ni. Nimin khan Pakanah hian kawng zawh avanga hliam tuar pakhat a awm. Irrawaddy region Engme lamah hian hmun thum laia kawng zawh infinin nasa takin an bei ve leh bawk a, police nen in epin inbiak rem tumna pawh awm lem lovin an man theih theih an man a, a zia lo khawp mai. Vawiin engme kawng zawh zingah mi pakua man an ni. Patein khawpuiah nizan khan police lam chuan Sairawkherah mi perhtu an zawng nia insawiin thingpui dawr pakhat chu an suasam nasa hle a, thawktu mi pathum an vaw hrep a, an man zui bawk. Hintada khawpui kawng zawh pawh police in an tibuai leh bawk. Mi pahnihin hliam an tuar a, 20 chuang an man bawk. Tukin khan Phiabun khawpuiah sipai awpna dodala kawng zawh a ni leh a, sipai leh police lamin tharuma an hnawh darhna lamah zirtirtute pawh telin mi za chuang an man a. Heng an mi man te hi chhuahsak leh turin Phiabung mipuite chu police camp-ah kalin an va pung khawm leh a ni. Police lam hian mipui inhawr khawm lo turin an hrilh zet a, an duh bik lo aniang chu. Silai an chelek avangin mi pakhat kah hlum a ni a, mi parukin hliam an tuar bawk. Thita hi nupui nei niin fa pahnih a nei a ni. Lapuatra khawpuiah pawh sipai awmna dodala kawng zawh a ni a, buaina a awm lo nia lan laiin Ṭin darh tura an insiam mek laiin police in an kap a, hliam tuar mi sawm chuang awmin mi engemaw zat man an ni bawk. Makui region huam chhunga Myain khawpui mite pawh kawng an zawh nasa hle. Lawngsi khawpuiah pawh mi 25,000 vel pungkhawmin kawng an zawh bawk. Sagaing Region, Yinmapin khawpui mite pawn sipai awpna do dalin kawng an zawh a. Nizan khan tunlai Myanmar buaina avanga nunna chan te pualin hun an hmang bawk. Vawiinah Myitkyina khawpuia kawng zawh chu police in tear gas leh rubber bullet in an kap a, silai mu tak pawh an hmang leh nual a ni awm e. Sipai dodala kawng zawh zinga mi pali an kap fuh. Heng zinga pahnih hi an lu a kah niin pakhat phei chu a hmunah a thi nghal a, a lu an kah fuh pakhat dang chu damdawi in an panpui hnuin a thi. Midang pahnih te hi chu an malah leh an kuta hliam tuar te an ni. Silai tak bakah rubber bullet vanga hliam tuar an awm nual a, mi sawmnga chuang man an ni bawk. Vawiin hi International Women's Day a ni bawk a, Myitkyina khawpuiah hian hmeichhia kawng zawh an tam hle a ni. Bamaw khawpuiah pawh kawng zawh niin sipai leh police in an hnawt bawk. Man tawk an awm nual nia hriat a ni. Shan State khawpui Lakhu-ah pawh police leh mipui kawng zawh an inep nasa leh hle. Police lam hian kawng zawh tura inhawr khawm te chu an inhawr khawm hma hovin tear gas leh hmanraw dang dang nen an bei nghal titih mai a, an hnawh darh hnu hmun dangah an va inhlawm khawm leh a, chu pawh an va bei leh nasa hle a ni. Lasu khawpuiah hian mi paruk man niin an zinga pahnih chu an chhuah leh nghal mai a, pali dang erawh an hreng zui. Tin, Mose khawpuiah pawh police an che rawva leh hle bawk. Man an nei nual nia sawi a ni a, pakhatin silai hliam a tuar bawk a ni. International Women's Day pualin vawiin khan Kaya State chhunga Dimosu hmeichhe rual pawhin sipai awp nan duh loh zia lantirin kawng an zawh ve bawk. Chin State lam thlir leh ila, Kanpalet khawpuiah pawh International Women's Day den chhenin nu leh nula zawng zawng an chhuak ni awm tak a ni. Pawnfen te chu flag a siamin sipai dodalna kawng zawh an nei ve a ni. Falam khawpuiah pawh vawiin khan sipai an duh loh zia nasa takin an lantir a, mipui kawng zawh an thahnem hle. Kawng zawh programme an hman zawh hnuah Falam khawpuia NAD office hmaah kalin Sipai awpna dodala CDM thlawp turin an au khum a ni. Nimin lama kan update hman tak loh chu Makui region lama thil thleng a ni. Nizan March ni sarih zan dar sawm vel khan Police camp hmaah an mi man te chhuah tura an va ngen chu Police in silaiin an lo vawva mi an hnawt darh a. Hetah hian tlangval kum 23 mi Ku Aung Myat Lin chu silai a kah niin a hmunah a thi nghal tih VOA chuan report a dawn thu a sawi. NLD sorkarna hnuaia sorkar hnathawk ten Covid tlang hrileng avanga an harsatna sutkianna chi khat atana thla hnih ta advance a hlawh an lo lak chu CDM an thlawp avanga lawmthu sawina atan rulh leh kher a ngaih loh tur thu nizan March ni sarih khan thuchhuah CRPH lam hian a siam leh a. Hei hi Sangni leh 20 kum tawp lama sorkarin a pek lawk tlem te te a rulh leh atana an tih kha a ni. Mahse heti zawng hian an her ta a nih hi. CRPH pawh tan a la hle a ni. Hei bakah CRPH chuan thuchhuah dangdai tak a chhuah leh bawk a. A thuchhuah atang chuan CRPH thlirna atang hi chuan tunah hian Myanmar ram hian police a nei tawh lo tih tur a ni. Mahni lam khan min awng hlaina leh a naute chu terrorist an ni a lo ti tawh a, tunah an kut hnuaia awm Police Department awm dan hetiang hian a sawi a. Myanmar ram chhunga ethnic armed force an tam thu kan sawi a, engvanga tun thlenga la che chhuak lem lo nge an nih tih CNF hotu Doctor Lianhmung Sakhawngin a sawi kan ngaithla tawh bawk a. Marawh chu amah Lianhmung Sakhawng pawhin kan che chhuak lovang tihna ni chuang lo a tih ang deuhin Thil hi a sawi hleih theih miah loh. Myanmar mipui nawlpuiin an beisei. UN lama Responsibility to Protect an tih lah chu chawlhkar hnih tal hun a la duh hmel a. Chu pawh ram chhunga sipai leh police hleilen dan a zira danglam thei tur a la ni leh nghal a. Ram mipuite hi an khawngaihthlak tak zet a nih hi. Thil awmdan uluk taka han thli thlai hian UN sipaite ai hian an ram chhunga Ethnic Armed Force te hi an che chhuak hmasa zawk dawn a ang ta riau mai. Myanmar sipai lalte ram thuneihna paihthlakna atan hian CDM a pawimawh tluk zetin ralthuam keng pawl te pawh hi an pawimawh hle a. Tunah hian CRPH hi ethnic ralthuam keng ten an thlawp chho tial tial ta. CRPH hian federal democracy a tin zawn ta bawk a, chu chu tun hma atanga ethnic ralthuam keng ten an lo ngiat kha a ni. An thu a inhmu viau dawn a ni. Tichuan heng ethnic armed force te hi CRPH hian Sipai thuneihna paihthlak nan UN lam an rawn inrawlh kher loh pawha ram chhung atanga beihna hmanruaah a hmang ngeiin a rinawm a ni. CRPH hmalakna kal zelah US leh England lam pawh hian sum leh ralthuam hmangin indirect takin ke an rawn pen chhuak tan ta nia sawi a ni a. Tunlai hian KNU Armed Force te hian ralthuam changkang tak tak an hum fer fur mai a, hei hi tun hnai te atangin a ni. Khawthlang lam hian a rukin an pui a ni ngei ang, an ti a ni. Lehlamah chuan CRPH hian nimin ve khan thuchhuah a siam a. British colony hun atanga sangkhat zakua 45 kum a siam Myanmar Police Act te kha tha taka hman a lo ni tawh a. Sangkhat zakua 95 kuma sorkarin dan a lo siam Myanmar Police Act tun thlenga la kalpui zel hi a hma a dan lo awm tawh sa chhunga mi vek a nih tho avang te. Tuna police thawk mek te citizen right chungchang pal zutna a awm avang te, mipui chunga an rilru put dan tura daltu a awm tlat avang leh tun dinhmunah ram mipuite tana rinawmna thu an lo tiam tawh khan awmzia a neih chuan lo avangin Myanmar police inawpna dan chu thiah fel a ni tiin President Win Myint hmingin thu an chhuah a ni. Tichuan CRPH thlawptute tan chuan Myanmar ram chhungah hian Police an awm tawh rih lo tihna nih chu. An pui chho dawn khawp mai. Mi nawnhlaina lah chuan civil mite kut thlak tu hi sipai kan ni lo, police zawk an ni a lo ti ve laklawh bawk sia. Tun dinhmunah hian police lam chan hi a chhe khawp mai a. CDM a inlet pawn tam hle reng a ni. Tun atang chuan Myanmar hian police a nei tawh rih lo tih. Yangon khawpui chhung hmun hrang hrang thil awm dan i han thlir ho leh teng u. Yangon khawpui chhung hmun hrang hrangah kawng an la zawh zel a, Mayankong Township pawh hian buaina nasa tak taka hmachhawn hnuah pawh vawiin khan kawng an zawh leh a, sipai awpna do dalin thalaite mai ni lo nu leh pa tam tak an feh chhuak a ni. Main Road leh Chundo Road lama mipui pungkhawm pawh tear gas leh stun grenade hmanga hnawh darh an ni leh ta. North Uklapa lam pawh hi buai zualna hmun a ni thin a, heti chung pawh hian vawiinah pawh nasa takin an bei leh. Chhun lai pelh lamah chuan police nen an in ep leh a, buaina lian tham erawh a chhuak lo nia hriat a ni. Mayankung lamah pawh sipai leh police in tear gas leh stun grenade hmangin han hnawt darh tak mahse nakin lawkah Central Main Road lamah chhuakin an la inhawr khawm luih luih zel. Rangoon khawpuia Main Road dunga CDM thlawp pungkhawm an hnawh darh Chung zinga tlan chhia te chu pagoda lamah an tawm tiin mi nawnghlan a nau te hian an Pathian tluk hiala an ngaih mang ho awmna pawh tear gas in an vawm chhunzawm ta a, an mang ho pawh an thinrim hle a ni. North Dagon lamah pawh mipui an pungkhawm nasa hle bawk. Sipai awp nan duh loh zia an lantir chhunzawm zel a ni. Rangoon khawpui khawthlang lama ukil mi 14 pawhin vawiin khan CDM an zawm thu an puang ve leh a, Tin, Electric leh Power Department lama thawk 1100 chuangin CDM an thlawp thu an puang ve leh bawk. Police zinga CDM thlawp ta phei hi chu an tam tawh hle a ni. Pinmana khawpuiah pawh tukin khan mi 200 chuang pungkhawmin sipai awpna do dalin an au nasa hle a. Chhun dar 11 chho vel khan Police in tharum hmangin hnawt darin mi engemaw zat an man leh bawk. Mandalay khawpuiah pawh kawng zawn awm zel. Rangoon leh Mandalay CDM hi hmun dang zawng aiin police nen an in ep nasa hle zel a ni. Vawiinah pawh sipai motor nen nasa takin an inhmachhawn leh a, mi panga inhliam an tuar a, an zinga pahnih phei chu an ngaihtuahawm leh hle a ni. Heng hi video kan siam chin a, kan hriat theih chin a nia, Mandalay lam, Yangon lam te khan comment lamah rawn update zel ula tha nge. Mi nawnhlana naute hian eng emaw hlauhthawn chuan nei aniang. Nimin lam atang khan Civil Hospital leh sikul in lama awm an tum a, ram chhung hmun tina Civil Hospital te chu security chhuan lamin awm chilh an tum deuh titi a ni. Nimin pawh khan Mawngzua khawpuia police thenkhat University campus chhunga awm tum chu an la tam hmain thalai rual ten an hnawt kir thei a, Mandalay-ah chuan an buai hle thung a ni. He lam hi kan cover hman chiah lova, engtin ngen awm kan hre chiang chiah ta lo. Vawiinah pawh Chin state khawpui hrang hrang, Hakha, Falam leh Tidima damdawi in lamah sipai duty an awm nia hriat a ni. Tidim khawpuia Civil Hospital a awm tum sipai te pawh Tidim thalai rual mi 50 velin awm lo turin an dil a, chanchin kal zel kan hre thei mai ta hrih lo. Mindat khawpuiah pawh sipai 20 velin Civil Hospital lamah hmun hma siam an tum a ni awm a. Khawpui mipuiten an dodal nasat avangin vawiin lam khan an chhuak leh nia sawi a ni. Min Aung Hlaing chuan vawiin March ni riat hian ram chhunga private bank zawng zawng ten an bank tha taka hawng tawh tura a tih a nih kha. Vawiin March ni riat hi ram chhunga private bank zawng zawng ten an bank tha taka hawng tawh tura Min Aung Hlaina'n a tih ni kha a nia. Mahse vawiin hian ram chhung hmun tam zawkah private bank hawng tumah an la awm mumal lo. Mandalay-ah chuan Myanmar Economic Bank leh Inwa Bank an hawng a, bank dang hawn awm hriat a la ni lo. Naypyidaw khawpuiah pawh Myanmar Economic Bank, Myawaddy Bank leh Naypyidaw Municipal Bank tih loh private bank dang chu an la reh thiap mai. Mi nawnghnaina vona hi an hlau lo hle a ni. Tanrual a tul tih an hre chiang em bawk a nia nge. Rakhine State lamah erawh Myanmar Apex Bank te, Global Treasure Bank te, CB Bank te chu an hawng a, Myanmar leh South East Asia ram chhunga private bank hlawhtling ber te zinga an sawi Kanbawza Bank te, CB Bank te erawh an la hawng chuang lo. Min awnghlaina sipai ten buaina siam miah lova kawng zawh tharum hmanga an beih fo avangin Australia sorkar chuan ralthuam lama tanpuina a lo pek thin zawng zawng a tih tawp vek bakah Myanmar sorkar tanpuina a lo pek thin zawng zawng pawh NGO te hnena a pek zawk tur thu Australian Foreign Minister Marise Payne chuan a sawi a ni. Russia leh China hi an ngawi reng kan tih kha. China lam pawh khawvel sorkar dang mit mai an veng seng bik lova, nizan khan Xi Jinping a kaihhruai sorkar ngaihdan an rawn puang a, Myanmar ram chhungah hian buaina dang a chhuah lova, thisen chhuahna dang a thlen belh loh nana ven leh Rang taka boruak a daih vat theih nana hmalak hi ngaih pawimawh ber tur a nih thu Wang Yi chuan a sawi niin Xinhua News chuan nimin March ni sarih khan a ziak a. A sawi dan chuan Myanmar buaina a reh theih ngei nan boruak tha zawnga thlei bik pawh awm lova hma la tu tur te zingah China sorkar pawh hi a hman sa reng a ni, a ti. Tin, ram dang media hrang hrangin an sawi dan tlangpuiah chuan Wang Yi hian Myanmar ram chu ram pakhat a nihna anga thuneihna a neih te, ram chhung mipuite duhthlanna chu ngai pawimawh a, kil tina mite nena inrawn ho a duh thu a sawi bawk a. Beijing khawpuia press conference an neihnaah media lam zawhna chhangin tun tuma Myanmar military coup hi Beijing nen engmah inhnamhnawihna an nei lo, a ti bawk. In awi emaw chu kan hre lem chuang lo. Wang Yian kil tina mite a tih hi Myanmar ram chhunga political leaders lar ho te, democracy sual chhuah tumna a mi tangkai tak tak te leh ethnic armed force hrang hrang te pawh a rilruah an awm ngei turah han ngai phawt ila tha nge. Myanmar ram buaina hian thla khat leh chan ve dawn a awh ta. Mi sawmnga chuang nginnunna an hlan a, mi sang zanga chho velin zel bang an zut phah ta bawk a. Buaina hi a punlun chhoh zel phei chuan thi leh hliam, man tih vel hi a hluar chho zel dawn a ni. Chutih laiin nimin khan min awnghlaina lam atanga thupuangtu General Zawmin Thun chuan thil awmzia a an sawi ve leh a, ram dang inrawlh miah lo tura a duh thu te, ram chhung buaina a nih ang ngeiin anmahnin an chin fel mai theih tur thu te, tun thla March thla chhunga chin fel hman an beisei thu te a sawi a. A thusawi atang hian tun thla chhung hi chuan civil mi tumah pawn chhuak ngam lo tura beih an tum te pawh a ni maithei a ni. Man, tawk, vuak leh velh, kah hlum tih vel a pung hluai maithei a. Eng pawh ni se, kan awm hmun atang khan thahnem ngai takin i tawngtai pui theuh teh ang u. INP Mizo channel thlirtute in lo bengvar phah leh ngei kan beisei. Kan channel hi in lo thlir zel dawn nia.